Hlimna fanu bungriatna ran inah ka ke an zaina hliam te a lo dam fel chuan ke lem min vuah sak a, tichuan tluang takin damdawi in atang chuan ka chhuak leh ta a, tunah chuan ke nei ang ka lo ni ve leh ta bawk a, ka khawhawi reng reng pawh a nuamin ka beiseina pawh a sang ve leh ta deuh a, ke thara ka din hmasak ber tuma ka hlimzia chu sawi hian a siak lo. Rei tak chhung chu ka khupin ka lo vak vel tawh thin a, khatih lai kha chuan thil engkim mai hi ka hmu sang viau vek mai. Thleng silna hmuna thleng sil te a harsa ka ti a, tin, electric hmet eng tur pawhin ka dungin a tlin ve thin lo va, tunah chuan ke tharin ka han ding mar ve leh ta a, a lo nuam danglam hle mai. Naupang te lo puitling thar thut hi ka inchan ber a, midangte tih theih ang chu harsatna awm miah lovin ka ti ve leh thei tawh ang. Tawi avanga ban phak loh ka nei tawh mang lo bawk a, midang tanpuina tel lem lo pawhin thil tam tak ka khawih ve thei ta. Ka ke lem chu ka hman thiam hnu phei chuan awlsam takin ka in enkawl ve thei tawh ang tia ka ngaihtuahna chuan min ti phur thar hle thin. Kei leh Akitosia chu Pu Fox-a te chhung chuan zanriah ei turin min sawm a, Pi Margaret-i chuan ka ke thar hman dan chu min zirtir a. Bu luk luk chungin chhuat laiah chuan kal tlangin choka lamah te ka lut a. Thleng sil loh vum thur mai kan hmuh chuan ka tih tur ka hre chhuak zawk a, bang rinchhan chung chuan thleng chu ka sil ve ta a. Akitosia chuan phur takin min lo hruk ro sak zung zung zel a. Pu Razara chuan a camera a phawrh chuk chuk a, kan thleng sil lai thla chu min lak sak a. Chu thlalak chu tun thleng hian ka la kawl tha reng a. Ka ngaihtuah kir chang hian kha mi tum tluka rilru hlim ni reng kha ka hun kal tawh ah ka la nei ngai lo. Ni tam a la vei lo, ka ke bulhna bawr vel chu a na ta em em mai a, thing ke lemin a dona lai tha chu a kham ut ut a, a vung bur bawk a, chuti chung chuan ka ke lem chu ka phelh duh bik miah lo va, zanah te hian muthilh harsa khawpin min turna thin. Ke in ka kal leh thei ta tiin ka ngaihtuah a, kham ut ut leh tur ut ut te pawh ka haidar lui tlat thin a, Pathian chu fakin awm rawh se, Ke ngeiin min kaltir leh ta si. Mi tam tak ke nei si kal thei lo an awm laiin kei ke nei hlei lo min kaltir thei hi a va lawmawm em? Eng ang pawhin na rawh se, a pawi lo. Engmah sawi leh sel tur reng reng ka nei lo. Lalpa that zia hi tlang au pui chiam zawk tur ka lo ni, tiin ka inngaihtuah harh zawk thin. Kelem vuah hi kan ramah chuan a la lar ve vak lo va, chuvang pawh chu a ni ang, ka kelem man pawh chu a to a to ang hu in vuah fuh a har hle thin. Keimahin ka invuah fuh thei ngai meuh lo va, a zuar tupa in emaw, midang tu in emaw min vuah sak a ngai fo thin. A zuar tupa ka pan chang hian hei hi i ke tak tak a ni lo va, hmang thiam tak tak tur chuan zir deuh ngial a ngai reng a nia, tiin phat mar pahin min lo fuih thin a. Hman thiam lawk loh nak laiin ka chhungte chuan an han ngai thiam chiah lo leh nghal a, keia ka kal vel an han hmuh chuan lawm chu an lawm ve viau a. Mahse, nitin fahrana ka zir chu ka zir chu an nin tawk a lo tling a, ka ke bulna lai te chu a thip vur mai a, thing leh taksa nem chu a innawk a innawk char hunah a na a dam chauh dawn a ni awm si a, a nghahhlelh awm thei thin ngawt mai. Kan chhungkaw boruak chu hrethiamin Pi Margaret Fox-i chuan hun eng emaw chen chu an hnena cheng ve turin min sawm ta a. Ni tinin i inzir a ngai si a, ka lo pui ang che. Chuti lo chu i thiam tak tak hma i ni beidawng hlauh dah ange, min ti a. Pi Margaret-in ka beidawn a hlauthawng chu a dik chiah reng a. Ka taksa rit pui maiin thing chhanah ka ke a delh thin a, ka rilru a ti mang ang em em thin. Eng thil ngaihtuahin nge an hnena cheng tur a mi sawm ka hre lo va. An ngil neiin an fel hle na a, ka tan chuan hun hreawm tak a nihna chen pawh a awm. An chhungkua chu ka hmangaih em em nain kan tan hnam dang mi an nih miau avanga che hranna chuan harsatna min thlen fo va. Ka naupang te te ta tawh ka rilru ngaihtuahna sosang beng daih hi ka ching ve thin reng a. Midang laka ka hlimna te, ka lawmna te, Ka lung nih lohna te, ka vui vaihna te a nih ang anga lan chhuah tir lo turin insum hram hram ka ching thin a. Mi zinga ṭah te tlawm a la in, engvang mahin mi ka leinatna pawh ka lantir sut ngai lo. Ka nu in min hmangaih zia a sawi ka hre ngai lo va, min fawh tak awm pawh ka hre hek lo. Min hmangaih avangin ka pa ina min kuah tak vawng vawng pawh ka tawng ngai hek lo. Chutiang mi ze than lenpuitu nihna ka laiin thawk leh khatah chhungkaw thar fel tak. An inhmangaih zia te lantir thliam thliam thinah ka han tal lut ta thut chu a ni a. Pi Margaret-i chuan tluang tlam taka a fate a zirtir thin angin min zirtir a, a fate chunga a tih thin anga kan han inhnaih chilh deuh chang hi chuan min han chul thla zen a, ka ip ru chawi chawi thin. An chhungkaw zia hre chiang ve khat tur chuan an hnenah ka khawsa rei ve a, an nupa chu an inkuahin an infawp thuak thuak thin a, chungte chu kei chuan khum pindan chauh a ti awmah ka ruat si. Eng emaw chen hnuah chuan ngai a neih theih chin chu ka nei a, ka tan ni hauh lovin an tan chuan awm ve rengah ka ngaihsak thei. Ka tei theih thak loh thung chu Pi Margaret-in min kuah thin chu a ni, ka ti lui thei tlat lo. Ka ngaihdan chiah a hriatthiam ve theih nan Pathian hnenah ka dil fo thin a, heti kawng zawng khera min hmangaihna a lantir hi ka thei ka tei thei tlat lo a ni. Tanpui vak ngai lovin ka kal ve luk luk thei ta tihah chuan kan in lamah ka haw leh ta a, Pu Fox-a te chhungkua chu a chang chuan ngai viau thin mah ila kan in chu a lo nuam zu ber a, ka chhungte chuan ka laka an phut leh an laka ka phut te chu dan pangai tein a ngai reng a la ni a, pi leh pu atang tawh a kan zia kan thlak theih tawh loh chu kan inhrethiam tlang em em a ni. Pu Fox-a te chu bengvarin min ngaihsak hle mah se kan in chu ka tan a lo nuam fe zawk. Thil ho lam tak tak avangin Akitosi-a nena kan inkar pawh tihchhiat lek lek chang ka nei thin a, Kan innei thei tak tak chuang lo vang. Chuvangin inhmuh fo hi ka duh tawh lo va, lo leng ziah teh suh khai ti te a ka lo hrilh chang te pawh a awm bawk a. Heng hun lai hian Akitosia chu puitling hle lo se chu nupa ah kan insiam lo thei tak tak ang. Mahse ani chuan Pathian a ring tlat a, Keiin han tih tauh khum bur bur thin mah ila, ani chuan min tih tauh khum ve ngai lo va, Pathianin nang leh kei hi pumkhat ni turin min duh a ni. Tawngtaia kan dil tum pawhin pawlna thuhmun chiah chiah kan dawn kha. Kan thil tum hi Pathianin rem a ti a, mal pawh min sawm tawh reng a ni. Ringhlel duh reng reng suh, kan la innei chek ang, tiin Akitosia chuan Pathian a rinzia thu min hrilhin min hnem thin. A tumruhna chuan min cho phawk tha hle thin a, mahse rinna tak tak min neih tirtu chu Pi Max Leroy-i thusawi a ni a, America rama mitdel nu pakhatin pasal a neih mai theih dan chanchin min hrilh atangin a ni. Chu nu chuan ngaihzawng a nei ve a, harsatna awm vak lovin an innei a, an mang an ber lai zawk chu fa an neih dawn laiin a ni. Pathian an rawn tam ngawt thin mai. A pasal chu a hna avangin inah a awm hman ngai lo va, Naute enkawltu tur midang ruai turin an khawsak a harsa nasa si. Pi Max Leroy-i chuan a sawi zel a, Naute chu a pek dawn ti hian a ka a zawng buai ve ngai lo. Thir fianin naute chaw chu a suak a, thir fian chu a lek kawh a, naute chuan a rawn ei mai thin. Naute zun phah thlak tur pawhin a buai ngai bik lo. A tirah chuan a harsat ve hle na a, Pathianin a tawk tein a chungah ro a rel zel a, mi pangai tih dan phung bak deuhin a che a. Tumah tluk lo a nei bik chuang lo. Dik tak chuan nu pangai tam tak hian kan tluk hauh lo vang. Kum hnih khat a vei hnu chuan doctor a thiam tak pakhat an rawn a, ani chuan a mit chu a lo tih var sak ta hlauh mai a. Fa dang an nei leh a, chu an fa pawh chu kawng engkimah a mi pangai thlap a, mahse a u aiin a buaipui awm zawk a, a nu mit del lai ai khan a fel zawk chuang tlat lo. Pathianin a tawk te zelin ro a rel thin. Heng ka thusawi hi thu dik vek a ni a, ka thiannu mitdel kha Pathianin midang zawng aiin a hmangaih bik chuang lo. Kan nun theuhah hian a tawkin Pathianin ro a rel a, amah kan ring ngam mai kan ring ngam mai tur a ni. Pathian chu kan rin ngamna chinah zel a inpuang thin. Tuna Andy-a nena in inkarah pawh hian Pathianin hna a thawk thei a ni. Amah rin tlat a ngai phawt. A ngai phawt thung a, Andy-a hi Pathianin i pasal tura a pek che nia i hriat phawt chuan engvang mah in tim suh khai, i ke bul te kha i chhuan lam a ni ange, hlau suh, Pathianin a pui em em ang che tiin min fuih mawlh mawlh a. Chu fuihna ka ngaihthlak hnu chuan ka hlauh rukna zawng zawng te chu a kiang vek a, mak ka ti ngei mai. Inneih ka hrehna ber pawh fa neih mawlh chu a ni a, Andy-a'n naupang a ngainat zia ka hria a, kei lah in pasal nei ve ta cheng a, fa neih loh chu ka duh dawn der si lo. Mitdel nu fa neih dan chanchin chuan ka nunah huaisenna ropui tak min pe ta a ni. Engvangin nge chu mitdel nu chunga a thawh ang chuan Pathianin ka chungah hna a thawh loh bik reng ang? Thih ka duh em em laia ka nunna humhimtu kha amah hi a ni lawm ni? Amah tho hi a ni lawm ni? Akitosia leh missionary te min rawn tlawh tirtu kha. Amah ngei hi a ni lawm ni? Akitosi a nena kan inneih rem tih entir nana Pathian thuchang inang min petu kha. Tichuan, ka mamawh apiang Pathianin min tumsak ring tlat chungin inneih lam ka buaipui ve ta a. Inneih chungchanga ka hlauh rukna zawng zawng chu a kiang ta vek em tih chu sawi har ka ti. A chang chuan ka hup phurh thar leh em em thin a, Akitosia chu kal bo vang vang tur tein ka duh thin. Amah ka hmangaih em avang erawh chuan a tel lova nun chu ka suang tuah ngam teuh si lo. Chuti chung chuan ka nuna hrehawmna thlentu mai ni a ka hriat avangin lo piang lo tawp se te kan ti leh rih thin. Mahse, a lo piang a, a kal bo a kal bo dawn hek lo va, ka bul lawkah a awm reng zawk a ni. Ka mamawh awm chi reng reng hriat lawk tumin a rilru a seng a, min tanpui a inpeih at reng a ni. Kan innei ta ngei reng a, in hrang kan chang nghal a, kan inluah chu motor dahna ni awm taka sak hi a ni a, tun hma chuan chu in chu sakawr leh bawng dah nan an hmang thin. Akitosia chuan chu in min hmuh tir hma chuan hreh tak chungin te reuh te a nia, mahse kan pual liau liau tur a ni, a ti a, a zahpui deuh niin ka hria. Ka ngawih reng avangin a ngaih a tha lo va, kan pual liau liau tur a nia, a rawn ti nawn leh a. In lianpui, ropui tak chu a ni lo. Kei chuan eng angin nge ka lo ti vat a, in ropui a ni lo va, chhek in ang vel hi a ni ang, sehchilh nak hian a ti a. Kei ta pek chuan, Chhek in ang vel i ti elo, dawt pawh va ni suh, ka lo ti hlur a. Akitosia chuan inthlahrung tak hian, Chhek in chu a la u hret ang, bawng in ang vel a ni zawk mah, a la ti ta deuh deuh a. Chutah hlauthawng takin mi rawn melh zak zak a, ka sawi leh tur atana inring lawk ni awm tak hian a hawi mai mai a. Amah vek chuan ran in atan an hman lohna a rei tawh a, tunah chuan a fai thain rawng te pawh kan hnawih thar vek tawh bawk. Tul i tih chuan kan hnawih leh nawn leh dawn nia, ṭi ang reng tak hian a han tih zawm leh a. Thawk leh khatah ka phur em avang chuan engmah pawh ka sawi hlei thei ta lo. Rawng hnawih nawn lam reng rilruah a lang lo. A pawimawh ber zawk chu a ki tawh si a nen kan innei tawh a. Kan dam dun chhung chu kan khawsa dun tawh dawn a ni. Ka pasal chuan thil engkim hi a thiam vekin a hre vek ni berin ka hria. Pathian thu a ka harsatna te hi fiah tak mawl tein min chhang zung zung thei a. Kan missionary ho te chu eng thu ah pawh a titi pui thei thin. Tin, an nin eng thil ah pawh an rawn in tanpuitu ber atan an lam ziah a, an in a pui ziah bawk thin. Kan in luah hawh chu chhek in emaw, ran in emaw, eng pawh ni se ka pawisa lo, kan phu tawk a ni a, Akitosia nen kan cheng dun dawn a, an in engkim a rel fel vek mai ang, amah ah chuan ka rinna zawng zawng ka nghat a ni. Kan in luah tura kan insawn luh meuh chuan ka rin ai daihin a lo te tak tak a, pindan pakhat Ambassador car hun theihna awm vel hi a awm a, chu mi sirah chuan choka zim te a awm leh a, chu mi pahnih phel phawk tiat chu in hnuaiah hnawmhnawk chhek khawmna tur a awm leh bawk. In chung chhip zum zawn takah chuan a din mar theih hram hram a, Kan in tur ka hmuh tirh phat chuan ka nui a za ruah ngang mai. Pa a, kan in chu buk lem a va ang em? Kan ti fiam chul a, min rawn en a, ani pawh a nui ve hawk hawk a. Kan inkar a boruat boruak rit tak cham reng chu a kiang ta a, kan in tur chu ka sit hran lo a ni tih a hre tawh a ni. Nia, ka naupan lai a ta tawh, thil sawisel loh hi ka zir reng thin a, chuti chung chuan Akitosie hi mi inthlahrung tak a nih avangin ka rilru tak tak awm chu a zel din thei thovin ka hria. Mahse, a zel din ang mai mai chuan ka rilru a awm lo va, kan inluah tur chu iaina reng reng ka nei lo tak tak a, in ropui tak tak, huan zau pui pui nei te leh chhawng sang tak tak te nen kan in chu ka ngaihhlut lam a inang reng a ni. Krista chu lal leh chhandamtu-ah ka pawm tawh a, ani chuan min chhandam tak tak si. A ki tawh si a, min hmangaihtu ka neih bakah kein ka kal thei tawh leh nghal. Ka lawmna rilru chu a thangkhawk nawn awn awn a, ke a ka kal leh theih tak avang chuan ka rilru inlawmna hla Hallelujah Chorus a sa a, chuvang chuan Lalpa ka fak a, ani chuan khawvela hmeichhe hausa berah min siam ta si. Kan tan chuan a hek sak lo thei ang ber a nun a ngai a, Akitosia chuan lehkha a la zir zel a, thil man a to chho zel bawk nen, ring thar ten min tanpuina chu kan ei hmuhna hnar ber a nih avangin kan mamawh tak zet bak chu lei enah kan en ngai lo. In hrang chang ta chu le, thil tinreng hi ka kut zalah a tla ta vek a, Akitosia emaw, missionary te emaw. Pun buai kher lovin thil tih ka tum hram hram thin a, chawchhum te ka zir chawp a, tin kan in te reuh te chu fai taka enkawl ka tum tlat thin. Chu chu nu chanpual a ni reng bawk a. Akitosia nen kan khawsa dun ta bawk a, tun hmaa sawisel bo nia ka hriatna kha ka rin ang reng a lo ni bik hauh lo mai. A thawmhnaw inthlakna te hi a remremah a hnutchhiah zel zul a, kan phun deuh chang hi chuan pawi a tihzia thu leh fimkhur a tum tawh thu a sawi nghal zung zung thin. Amaherawh chu zana a thutiam te hi zingah chuan a hre chiang leh tawh thin lo va, nikhua a lo rei hnu chuan sawisel fo aiin mahni ngeiin thil tihfel nghal zung zung a that zawk zia ka zir chhuak ta a, amah kher a tifel turin ka phut ngai ta lo, chung chu ka mawhphurhna ah ka la ta hmiah mai a ni. Chhun lamah chuan Akitosi-a chu sikul a kal loh leh Yokohama-a missionary ho hnenah a kal ziah thin a. A thang bo hlan hian mahni a thil tih ka lo zir thin a, engemaw chen hnuah chuan nupa ngai thawh theih chin ang hi chu harsatna awm hauh lovin ka ti thei ve ta vek mai a ni. A tih dan bik riau ka hmuh chhuah hma chuan alu vel hi harsa ka ti ber a, Akitosi-a ka pun chiah thin. Min tanpui chu a peih reng nain ka tan harsa fe a nih ngawt loh chuan ka pun zen zen ngai lo thung. Kan pa hian ka nu fa bik angin min sawi fo thin a, a chhan chu midang tibuai lova mahni a thil tih ka tum tlat thin vang a ni. Ka kawr hnung kilhna dap fuh tur te hian rei ngial ka bei thin a, tawngkam khat tleka min lo puih hi chuan ka awlsam phah hle thung si. Ka kut leh ke ka chan hma atang tawh khan inchei uar mi ka ni a, a bikin ka sam hi ka duat ber thin. Ka theih loh san hnu khan Yuriko-in ka sam chu min siam sak ber a, mahse tunah chuan Yuriko-i chu mel zat tama hla ah a awm a, hna ka thawh nasat avangin ka sam chu duat a ngai bawk si a, engtin nge ka tih tak ang le? Hmeichhe tam tak chuan an sam hi chhip lamah an zial chho va, bakilin an kilh bet mai thin. A hnawksak lo va, a balh har phah hle bawk. Kei pawh chuan sam zial chhoh daih chu ka duh ve ta a, mahse khing khat chuan a har duh khawp mai. A tirah harsa angin lang mahse nikhua a lo rei chuan awlsam takin ka zial thiam ta a, bakilin ka kilh bet thei ta bawk a. Ka tan chuan ka thil thiam thar te, ngaihtuah chhuak thei tura rilru thar ka neih thin te chu malsawmna ropui tak a ni. Mite chuan lawnglian pui pui te an sa a, thlawhna chak tak tak te an siam chhuak thiam thin. Heng ho tan hi chuan ka thil thiam thar ve thar ve te hi chu engmah tham an ni lova, ka tan erawh chuan mahni a nung thei tura min hruaitu an nih avangin an hlu em em thung a ni. Harsatna thar ka tawh chang te, ka tana thil tih harsa ka tawn chang te hian Pathian hnenah ka buaina te ka thlen nghal zel thin a, chung buaina te chu chinfel dan min zirtir hnuin lawmthu sawi chung zelin amah ka fak thin.